Chuan a deliver chungchangah khanin kan deliver thei vek a, Aizawl khawpui chhungah hianin an inchhung thlengin door to door ang hianin kan zawn luh sak thei a, kan deliver thei a. Chuanin thingtlang lampang chhuak ho pawh hi kan thawn sakin Aizawl Mizoram khaw pumpui chu kan deliver thei. Kan dawr chhung hi tiang kan ti lang ve leh puat puat kan kal kual puat puat ang a, tuna pawn ka pu hian AFC hi a lei dawn a ni. AFC ngei lei dawn eng company nge? Aw Samsung ah Samsung a lei dawn. Offer warranty hi kan pe bawk a, chu chu Kum khat chhunga a chhia nih chuan replacement kha kan kalpui bawk a. July ni 31 2026 zirtawp ni a ni. Tunah hian Ramhnun North Industry Taxi Stand bul kan hnung lam hian Sarvamas building a awm a, helai hian kan awm mek a, hei kan bulah hian Samsung tih te a lo inziak a, an dawr hi KT Enterprise a ni. Vawiin helai dawr hi TV te, fridge te, washing machine te leh inchhung bungrua eng emaw zat ufar te thlengin an kawl a. An dawrah hian TV hi World Cup lai khan an lo lei zo vek mai a. Amaherawhchu chu tunah hianin cheese kimin ah a lian leh te kan sawi thiam dan a rawn thleng leh teuh mai a. Ah TV lei duh te tan tunah hian lei tur eng emaw zat a rawn thleng leh tawh a ni. Tin fridge hi new model side by side kan tiang chi te leh a mite ber atanga milian ber thlengin hman tur chi tin a awm a, washing machine pawh chu tiang tho chu ni ufar tha tawk lei tur a awm a, tin a chhak lamah khian kudam an nei bawk a, khilaiah khian chimney te leh thil chi hrang hrang an dah bawk a ni an stock bawk a, englai pawn khawpui chhungah an deliver a thingtlangah te pawh an thawn thei niin ka hria. Nakinah te pawh kan zawt tur a ngai la, tin EMI na lak theih a, ah ka sawi ang khan an bungrua hi online price ai tlawmin vawinia hian an sale a ni. Tunah hian a hria piang an lut mial mial mai a, rawn kal ve turin kan sawm cheu a ni. Helaiah hian in an dawr anga neitute hi an fel khawp mai. A KT Enterprise, Sarvamas motor silna bul in rawn tiang a, ka sawi ang khan a thlang lamah hian Salvation biakin awm ngan tih kha Industry Taxi stand chak lawkah rawn leng lut turin vawiin hian kan sawm cheu a ni. He an thil tlawm zia hi mi a hria piang an kal kan tih kha kan leng lut anga dawr neitute kan kawm anga ka sawi khan KT Enterprise in rawn ti dawn nia aw a ni tupa hi. Pakhuma te in rawn ti dawn nia, Pakhuma te in rawn ti anga an fel a nio, in rawn luh rualin thingpui an lo khil a chhung a ti khan leng lut vek tur an sawm cheu ni e. Aw, tunah hian KT Enterprise chhungah chuan kan han lut a, a neitu nu te hi kan han zawt anga an dawr a an bungrua an kalpui dan an deliver em tih ang reng te hi emain a lak thei em tih te pawh kan zawt dawn a ni. Aw tunu chibai le. Chibai le. In dawra in bungrua te hi a tha thei khawp mai mi hian mahni ah phei chuan TV hian lei zo vek an tia chung te chu tak tak a ni em? Aw ni e, World Cup lai khan kan in hralh zo vek a. Aw, chuan tunah hian rawn thleng thar leh tawh a mi? Aw, rawn thleng thar leh chiah. Aw, a nih chuan in dawra in bungrua nei te hi TV emaw AC atang emaw khian min han sawi sak la a man tlem a zawng i hriat te pawh a remchan dan ang khan vawinia thlir tu ten hetia vlog a han kal kha A sei thei lutuk a, tlem a a tawi fel deuh khan min han sawi sak dawn mi? Awle, kan dawrah hianin bungrua hi hei kan kawl chi kim ang reng khawp mai a, keimahni hi showroom bik ni loin multi brand kan nia, company hrang hrang kan kawl a, sawi ang khanin kawngkhar luh chiah vei lamah khianin AC kan display a, hemi hi AC ah hianin Panasonic, LG leh Samsung kan kawl a. Chuanin one ton, 1.5 ton, 2 ton ang chi khanin kan kawl kim vek a. A tlangpuiin a manah hi chuanin one ton te hi Singa leh Sangsarih te a rawn ni thin a. Marawh chu sawi ang khan online ai tlawm hianin offer kan pe a. Tunah hianin hei summer offer kan kalpui mek a AC bikah hi chuan one ton ho te pawh kha Singa leh tih ho kha Singthum leh Sangli ten Singthum sanga ten a company zir leh a star rating a zir khanin kan pe a. Tichuanin TV ah hianin sawi ang khan World Cup lai khanin kan kawl zawng zawng kha kan inhralh zo vek a. Rawn lei tum te tan pawh khan TV stock kha kan lo nei tawh lo a. Tunah hian a rawn thleng thar leh chho tan mek a. TV ah hian thum hnih atanga ruk nga kan kawl a, ih a chikimin kan kawl a. Tah chuanin. Offer kan pe mek bawk a tunah hianin ahh inchi 32 ho hi Inch 32 ho hi 10,000 leh 6,000 leh 900 ten kan pe thei a, chuanin li thum ho hi 2,000 leh 5,000 leh 900 tih te a inang lo a, li thumah pawh hian chi hrang hrang a awm a, inch 50 ah pawh hrang hrang a awm a, nga nga ah te khatiang ang khan company hrang hrang hi kan kawl avang hianin a man hi a inang thei lo a, a tlangpuiin kan sawi deuh zawr zawr a nih chu. Chuan a deliver. Chungchangah khanin kan deliver thei vek a, Aizawl khawpui chhungah hianin an inchhung thlengin door to door ang hianin kan zawn luhsak thei a, kan deliver thei a. Chuanin thingtlang lampang chhuak ho pawh hi kan thawn sakin Aizawl Mizoram khawpumpui chu kan deliver thei. Aw. Chuanin washing machine lam te min han sawisak leh la. Aw, washing machine ah hianin LG, Akai, Panasonic leh Samsung kan kawl a. Hemi semi automatic kan tih ah hianin kg sarih atanga kg 11 leh chanve thleng hi kan kawl a, chuan fully ah hianin top loading te front loading te kan kawl bawk a, kg sarih ho hi kan offer na ah hianin 10,000 sangthum leh 500 sawmkua pakua tih te a ni a, ah 11 leh a chanve tih te hi 2,000 leh 9,000 te han kai daih a, marawh chu. 2,000 1,000 zanga 90 ten kan pe thei a, hetiang khanin ih sing kai lo te pawh kan nei ni, a kai kg a kaia kg sarih te hi sing sangkua leh zariat ten kan pe thei a, khatiang khanin ah sing kai lo te sing kai hram hram ang chi te kha kan kawl a, a kg pawh hi kan kawl kim thawkhat viau a ni LG Samsung ah a washing machine ah pawh hian. Chuan deep freezer lam te in kawl a. Aw, deep freezer hi kan kawl a, deep freezer ah hianin Selfrost company, Panasonic leh Blue Star hi kan kawl thin a, a then hi tunah hian kan hral zo rih a, ah a then a zawng hi kan kawl a, glass top leh glass top loh te kan kawl a, liter za atanga zanga leh 70 thleng kan kawl thin bawk a, tiang pawh hi offer kan pe nasa khawp mai. A ni tak chu, chuan fridge lampang te pawh hi kan va hre leh duh ve eng eng nge inkawl tih te. Fridge ah hianin Panasonic, LG, Haier, Samsung leh Midea vel hi kan kawl a maw a. Chuanin double single door hi tunah hianin a rawn thleng chho tan mek a, kan nei tlem rih ang reng lutuk a, double door ho te side by side te hi chu kan thleng tha tawh a. Double door ah hian a man tlawm ber hi 2,000 leh 900 leh 900 atangin tan chho anga kan offer na kha. 3,000 kai loh hi chili nga kan nei a, tichuanin 3,000 han kai chhoh deuh te, 4,000, 5,000 tiang khan a nuai dawn thleng ten kan nei a. Hei side by side ah pawh hianin Samsung te, LG, Midea kan nei a, tiang ah pawh hianin offer kan pe tha lutuk a, nuai hnih a han chuang te pawh kha nuai hnih kai lo ten kan pe thei a, nuai khat leh 5,000 sangriat man te pawh kha nuai khat 9,000 zakua ten kan offer bawk a, tichuanin a offer na man tlawm ber kan neih hi hei Midea te pawh hi 5,000 9,000 leh zakua chauh ten kan pe thei a, kan offer nasa khawp mai. Aw, a ni tak chu e, tha hle mai, chuanin a ni leh TV a vuah chi ufar duh thum dup dup ang chi te pawh kha inkawl an ti a ni em? Aw kawle, khatiang kha tunah hianin Samsung company ah hianin kan kawl a, chu chu wireless kan tih ang chi ho kha nia bluetooth phone leh TV nena ih plug a thlunzawm kher ngai lo a, bluetooth hmanga inthlunzawm thei ang chi ho kha a nia, a sound pawh tha kan hralh tha khawp mai. A ni tak chu. Chuanin a ni leh khi chhak lamah khian dawr dang in nei a, dawr lian pangngai tak khitah khian eng nge awm ve tih te min han hrilh thei em? Chhak lam dawrah khianin thlang lama kan kawl lo ang hi ih thenkhat kan dah a, chimney te, geyser leh gas stove ang chi vel ho kha kan dah a, tunah tak hian chimney hi kan zo rih a. Geyser leh gas stove kan dah. Aw. Chuanin a nih leh hei bungrua hi a tlawm khawp mai a, awi awm lo khawpin a tlawm tih thei tluk a ni. Heng te hi mi tam takin a tlawm sia a tha dawn mi te an tia khalai in bungrua a quality zia a that zia kha mi an sawi sak em? Awle, ni e heti lai hi sawi hi a pawimawh ka tia, tam tak hi customer lo kal te pawh hian zawhna hi min rawn zawt thin leh phone call ah te pawh hian min zawt hi an tam thin a, hei hi ih company tha tak original company dik tak hi kan kawl a. A tlawm bik vang hi a chhiat vang te leh second hand a nih vang te lam a ni lo a. Company hianin anmahni ah theuh hianin kan washing machine zawrh lai te, kan deep freezer te, kan TV leh fridge zawrh lai te hianin an pang sirah te hian QR code scan theih hi an nei ve vek a. Khami QR code scan theih khanin company site ah khan a lut vek a, chu chu original company a ni tihna a nia. Keimahni hi direct dealer kan nih avang hianin company atang direct in kan la a, hlep tam lo tein mi zawng zawngin a kan ban phak turin Mizoram mipui zawng zawngin a kan ban phak turin kan budget milin kan insiam rem a, a te ber changa lian ber ina kan chan theih turin kan ti tlawm a ni hlep tlem te chauh neiin. E, a tha hle mai. A nih leh warranty in kalpui dan te min han hrilh leh thei em? Umm hrilh thei e. Warranty hi anmahni hian company hianin an rawn nei ve thin a, thenkhatah TV ah hi chuan kum khat chauh te a nia, washing machine leh fridge ah hian kum sawm te, kum nga, kum thum tih te a rawn awm a. Marawh chu keimahni hianin special offer warranty hi kan pe bawk a, chu chu kum khat chhunga a chhia nih chuan replacement kha kan kalpui bawk a. E, kum khat chhunga chhiatin replacement in ti thei maw? Khalai tak kha tha khawp mai thlirtute atang pawn a kum khat chhunga an chhiat chuan an thleng a thleng kual thei tih kha chuan a nih leh khawpui chhungah chauh in deliver nge thingtlang lam Zokhaw lam te pawh in deliver tho em tih te min han sawi sak thei em? Aw sawi tawh ang khan khawpui chhungah hi chuan door to door hian kan deliver sak thei a, inchhungah an duhna thlapah hianin kan hun sak thei a. Ih Aizawl khawpui chhungah hi chuan kan deliver vek a, chuan thingtlang chhuak tur pawh kha ah anmahni remchan dan a zirin courier an duh emaw sumo thawn an duh emaw kha kha kan deliver sak vek thei tho. Aw he tha hle mai a ni le, tunah hian thlirtute atanga lo lei tum lo ah helai dawr rawn kal tum te pawh an awm thei a, EMI chauh in nge in pek installment ang te pawn in pe ve tho em mi rinawm te hnenah khang te kha min han sawi zau sak leh thei em? Aw ih tilaiah hianin installment hianin ah installment pangngai mahni remchan dana thla tin chuti zat chuan ka rul duh e tih te tan pawh khanin ih remchan dan ang khan installment pawn kan pe thei a chuan EMI hi chi hnihin kan kalpui bawk a. Bajaj Finance leh HDB hianin kan kalpui bawk a, umm thenkhat tan a lo harsa a, installment kha EMI ang kha a theih lo nih pawn anmahni remchan dan ang zel khanin an remchan dana rulh thei tur ang khanin installment pawh kan pe a, EMI a hemi installment a kan pek hian offer price vek hianin kan pe a, chuan tunah chuanin EMI pawh hian theih loh a awm tawh mang lo a, Champhai te, Siaha. Lunglei tih te, Kolasib Serchhip tih te pawh kha kan pe thei vek tawh a ni. Umm, he a tha hle mai. EMI a la thei lo tan pawh hna tho a zirin chuti zat chuan ka rul thei ang tih ang zawng te pawh khan in lo ti thei a, a tha khawp mai. Chuan a nih leh zingah dar eng zangin hawn tlaiah dar eng zangin khar tih te leh in dawr awmna location veng te pawh hi min han sawisak thei chuan ka lawm ngawt ang. Aw, sawisak thei e. Zingah hianin darkua velah hianin kan inhawng tan a, kan in turn up a, chuanin tlai lamah hi chuanin kan buai dan a zir te, customer kan neih dan a zir te, thenkhat chu office bang te leh aw hna bang te lo nghah ngai te kan nei thin a, khatiangah khan kan inkhar hun hi a dik tak hi a sawi thei lo va. A hawn erawh hi chu darkua kua leh chhan ve chhoah hianin kan thleng khawm tan a, chuan tlai lam hi chu ah customer kan nei dan a remchan dan a zir a ni mai. Chuan kan location hi hei hi tam tak hianin min rawn zawt thin a, ih hetah Ramhlun North Industry peng chhak deuh hlekah khanin kawngkual motor silna lai bulah khanin Salvation Biakin opposite ah a nia. Thenkhat chuanin Sarvamas Plaza opposite ah tih te pawn an rawn zawng thin a, KT Enterprise a nia kan dawr chu khati laiah khan kan awm a ni. Aw, he a bengvar thlak hle mai. Aw, dawr chak zawk kawng chak lamah hian dawr KT Enterprise te hian hei khudam kan ti dawn nge thil thenkhat an kawl a. Chimney te pawh an kawl a, chimney hi lo zo leh vek tawh a, tunah hian gas stove te pawh an kawl a, hei hetiang hi kan han ti lang ve hrim hrim a ni a, gas stove te hei chi hrang hrang a awm mial mai tho a, chaw chimney te pawh chu lo awm tho pakhat chu gas stove te tiang chu a ni, hei an lo inrem tha hman lo a, a pawi lo tih rem rum hian aw an stock nasa khawp mai KT Enterprise ah hian a bel te phai thei lo a ni ringawt mai ni. an lei zo a, a rawn thleng leh a tiang khan an bungrua hi a tlawm ngaihtuah hian a quality tha a, kum khat chhunga in lo tih chhiat chuan replacement an kalpui thei cheu tih kha kan han sawi hle a ni chu. Thingtlang an deliver thei a, Aizawl khawpui chhunga an deliver thei maia la thei lo tan installment in chumi zat chuan ka rul thei e tiang te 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 pawh khan a tih theih vek a, hei motor deliver tur deliver tu tur hi a inpeih. Hei hian deliver miah miah mai khawpui chhungah thingtlangah sumo ah zingah tlaiah an thawn thei a ni. Helai thlang lawk hi Salvation Army Ramhlun biakin thlang lawk khu Industries Taxi Stand a nia. Helai hian Sarvamas Plaza building a awm a. Saw lai saw KT Enterprise a i rawn luh dawn chuan chhak lama lut lo hian saw lai sawn Tlemin an headquarter deuh zawk a nia, KT Enterprise Pakhuma te in rawn ti dawn nia aw. Chuan dawr chhung saw kan vlog leh lawk ang eng nge an neih te kan thlir dawn a ni. An dawr chhung hi tiang kan ti lang ve leh puat puat kan kal kual puat puat ang aw tuna pawn ka pu hian AFC hi a lei dawn a ni, eng nge a lei dawn a ni. Hei TV te chu an lo hralh zo vek a mahse tunah hian inchi scheme khan a rawn thleng leh tawh e. Eng nge si ngei lei dawn eng company nge? Aw Samsung ah Samsung a lei dawn chu AC helai hmun hi a tlawm a tia a rawn lei dawn a ni hei washing machine hi hei heta tang hian chi hrang hrang te ber tanga lian ber thleng ka sawi thiam dan chu tawng mawi lo ni lo se a awm a ni chuan hei hetah hian ah deep freezer chi hrang hrang chiang kan tih zuap zuap ang khan hei hetah hian. Side by side chi hrang hrang a sawi thiam lo a, milian ber atanga mite ber thleng kawl chi fridge pawh hi a awm a ni hei pui tak a ni ringawt chi hetah voltage kan tih ang chi khi khi tak pawh khian a dum lampang chi te a nia chuan hei he lamah pawh hian eng eng nge lo awm kan en zel ang e hei glass chi kan tih ang chi te pawh a lo nih hi he lamah te pawhin a awm em e khi awm chho zel mai a khi. Eee khai lut zel tawh lo mai teng helai hi new arrival new arrival new arrival eee hei heng te chu nula mahni a awm rek rek tan te parol tan te pawh that dawn hi e hetah pawh an lo awm a ni hei tiang hi riu ro a na hei a man chu chingkhat leh tlem offer na kha a ni hlawm a eee hei chi hrang hrang colour hrang hrang hei eng nge awm. He ta pawm zel a nih hi KT Enterprise hi dawr lian vak lo ang in a lang a chhung hi lo puk thuk a nih hi hei pui tak a ni ringawt mai an dawr chhung hi a nuam zek leh nghal a lut apiang hian thingpui an duh maw duh loh maw an thlit nghal tawp zel mai a ni hei pui tak a ni ringawt mai a ni nuam tak a ni chuan khan hei T_V hnuaiah hian. Woofer ri dum dum chi te ri chhak chhak chi a awm teuh bawk a ni eee nuam khawp mai chuan khang KT Enterprise chhung hian rawn leng lut ula engti sual lo vang kum khat chhunga a lo chhiat phei chuan KT Enterprise te hian an replace thei tih kha vawiin an sawi tlat mai a ka mi warranty mai bak khan kum khat chhung an lo tih chhiat pah chuan an bungrua te replacement kha tih theih a ni hei turu hle a ni Ramhlun North Industry leh Sarvamas building inkara Industry Taxi Stand leh Sarvamas building inkara KT Enterprise ah rawn lawn leng lut vek turin kan sawm nawn leh chu a ni e. Tun atanga pahnihna tih nghal ringawt ka tia. A pahnihna chuan ina tawh loh tur a ngai ang an ti thla ringawt a maw.